Zing ni chhuak a mawiin boruak pawh a thiang hle mai. Tin, ral hla tak maiah bulut a hram dut dut mai. Bulut hi Mountain Imperial Pigeon niin Mizorama Pigeon kan neih zingah chuan a lian ber a ni. Gram zaruk leh tih a rit te an ni ve a, kg chan ve dawn an nih ve chu. Tin, hmun thenkhatah chuan a rual te pawn hmuh tur an la awm ve a ni. Tichuanin thereng nena hming inṭawm tlat mai u leuh laiking thlawk thei ah gliding lizard draco an tih pawh a zing chaw zawng kan hmu fuh hlauh mai a, heng laiking ho hi hmuh har tak mai an ni. Tin, he laiking hian inhnialna ti chhuak nasa em em a, mithiam te chuanin hramna tur aw bawm a nei hauh lo an tih laiin tam tak chuanin u leuh tia a hram lai ka hmu tawh an ti ve leh mauh mai bawk a ni. Pu leh upa te hi ram chin hauhna tak an ni a, hei an awr an ti phek leh zeuh an ti kawh pet pet thin kan hmu ang a, hei an ram chin hauhna a nih mai bakah an nu hipna a ni a, tin an dam chhung hian lei tawk lo a awm hi an tam a, tin a nu erawh chu tui turin lei ah a chhuk thla thin a ni. Tichuanin ka van nei ta langin thlauh fanghmir nupa in fanghmir bu an lo suam lai ka tawng fuh hlauh mai a, fanghmir thlauh te hi Rufous Woodpecker tih an ni a, an chawpui ber chu an hming put chhan angin fanghmir a ni. Tin, fanghmir an ei nasat avang hian an rim te pawh hi a chhe ve a ni. An hmul a chhah em avang hianin fanghmir ho hianin an tina let ve thei lo a, tin, fanghmir mai lo pawh rannung te nau a rannung han tiah khau te leh khuai bu te pawh hi suam chang an nei ve thin a ni. Tin, laitel, laiking no ang chi te pawh kha an ei ve thin a ni. Fanghmir thlauh te hi hmun hniam leh hmun sangah kan hmu kawp a, tin mau hmunah hian an awm duh em em mai bawk a ni. Woodpecker an nih angin thing pang velah an beh nasat em avang hianin an thlalak leh anmahni hmuh hrim hrim hi a awl lo khawp mai. Tin, gram 150 bawr vel rit te an ni ve a ni. Tichuanin han hawi kual ila fur lai te a ni a, chhum a awm deuh chuk reng mai a, thing kha ni awm tak mai pawh an par var chuk mai. Chu han ngaithla chiang deuh ula sakhi pawh a huk leh that zel. Tlak awrh blue beard green bee eater pawh mawi mawi vang vang khawp mai an ni hi khuai ral an ni a kopang velah hianin kuan hreuh thin a tin kawngpui vela ah kawngpui hrul vela ka hreuh thin phei chu thanga awh an awl si a tam tak an ti hlum thin a ni tlak awrh te hi aw bawm ah aw bawm an nei lian chu kan ti lo a an aw hi a pui khawp mai a. Ah la hre ngai lo phei chuanin e chu zawng te pawh kha an lo ti mai zel a an lian lo nangin an thawm a pui ve thei sin. Tichuanin hei hleilu bial pawh thing pangah lo bet vang mai a tin hleilu bial hi umm hlei zawng kan tih nen khanin thuhmun an nih hmel. Aw hei ka hual e hei hi thei bate a ni a thenkhatin thei bal te an ti a tichuan thenkhatin thei um an ti a awi awm loh lutuk a thei um te em em chu a a hmin hi a ei tak ve fu a ni amaherawh chu khawih thiam loh erawh chuan a ban duh khawp mai. Tin heng tho chi khat pahnih te pawh hi eng tak lo ti maw an kual zak zak mai a an inchhai nge an ram chin an hauh ve nge ni tun kan hriat pui si lo va tin insect lampang hi ka la zir chiang vak lo va a hre mi deuh kha chuanin comment lamah khanin a rawn ziah teuh thei a ni. Tleiberh no pahnih pawh an rawn chhuak ve a tin an bulah hianin thlawhkawr hain A no a lo chhuah pui a, ani pawh hianin a no hi la um zuiin chaw a la pe ve leh char char bawk a. Tin, sava thenkhatin tui an awp laiin ti hianin thenkhat chuan no lian tak tak an chhuah pui tawh a ni. Kan sawi tawh ang khan thlauh te hi an lei a sei em em mai a, an lei hi an bekah hian hetah an tukhumah hianin a han invet chho pap mai a, chu chuanin an thing tuk zawng hianin an thluak sawhna lutuk tur kha a lo veng thin a ni. Tin, thing an han tuk karh hianin kha thing kawrawng chhunga pangang che a awm che hetia an che ngawt kha an feel thei thin a ni. Tichuanin an kher chhuak a, an kher chhuah theih loh chuan an lei sei takin an zu hawlh a, an lei hmawr an lo seh khan an pawt chhuak ta thin a ni. Mam leh tlei berh pawh intibuai miah lo an awm a ni. Tichuan hei sava mawi em em mai, ki reuh, Streak Spider Hunter pawh a lo inlar ve leh a. Heng hi sava fu hle hle thei lo an ni a, hetiang an fu hle hle hi chhan fuh har khawp mai. Tin, ki reuh te hian an hmui sei hi an hmang tangkai em em mai a, pangpar sei chi ah ti chhe miah lovin a zu thuk tak mi te pawh an dawt thei a, tin maimawm hi an duh em em mai bawk a ni. Huipui thlaki sen pa pawh a rawn fu chhuak ve nawlh mai, sava mawi tak an ni a vahui te hi, tin vahui hi a nu leh pa hian tui a in awp an in awp chhawk thin a ni. Tichuanin an ni hi va mam an ni a, hram chu ni lo a nia, hram chu tawlawt an nia, an thla pawh a lak hlei thei lo. Ani hi mulek chi khat Banded Bay Cuckoo thangfen pa bawp te chi a ni. Tichuanin khua a rawn dur tan a, hei phingphilip te pawh bu thar siam turin an thlawk chhuak ta sap sap mai. Heng phingphilip te an chhuah hi chuanin zuva te tan chuan ruai ṭheh hun a ni tawp mai. Tin, kan thlang lampangah khawdurin mu chi khat a rawn um chho a, eng mu nge ka chiang chiah lo, a la no deuh a, hei a thla te pawh a la var deuh a ni. Thingzarin focus a lo la peng zauh mai a, la peng lo se chuanin eng mu nge tih kan hre hman tur a nia. Ruah a sur ta der mai. Tia ruah a sur hian mihring te chu inah kan tawm hul thei a, nungcha te erawh ruah deuhin ei tur zawnga an chhuah ngei ngei a ngai thung a ni. Hei chu a la zawng lo deuh a ni. Aih a zawng tep tawh ang. A la do mai mai a nih hi. Umm vamam te pawh lei lamah rawn nung thlawk thei lo tla vaiin an sat kual ve zak zak mai. Vamam te hi a rualin an awm tlangpui a, rual khatah hian tam berah za chuang te pawh an awm ve thei a ni. Tichuanin tlai lampangah chuanin hei kan hmuh ang hianin thli leh ruah nasa tak mai sur tura kha a rawn thleng tan mek a ni a, hmun hrang hrangah state hrang hrangah chhiat tawk kan tam em em mai bawk a nih kha. Tichuanin he sava hi Lesser Frigate Bird a ni a, a thla hi feet ruk vel sei niin amah hi kg khat leh chanve bawr vel a ni. Pacific Ocean tuifinriat leh Indian Sub-tropical water vela hmuh an ni a. Engatinge tuifinriat sava chungchang i lo sawi daih mai aw in lo ti mai thei a, a chhan chu tun thli tleh vak khan he sava kawng bo pakhat hi Mizoram a rawn hruai thleng tlat mai. Heng tuifinriat sava te hi an thla sei em em mai a, chu chuanin rei tak a thlawh tir thei a, an zin hianin lei tawk hauh lovin tuipui chungah hian thla hnih dawn te an thang thin a, kawng lakah sangha tui pawn langa rawn pung khawm kha an ei thin a, tin sang taka invawrh chhoin an thluak lehlam a muhil a, an thluak lehlam a harh thei a, chu chuan chawl hauh lovin a thlawh tir thei thin a ni. Tuifinriat atangin theipui lo daih ang. Helai khamah hianin theipui kung a awm a ni. Tichuanin a rim a tui em em mai a ni. Hut lo hram se ka va ti ve. Ari bak bare off lawk ang. Ya leh lamah motor tlan hut lo ve hut lo ve tui tak a ni tui tak aaa tui lutuk tui lutuk en teh u ai chu la min lo kan lo hawng e tui dawn lutuk hei aaa. Tam ngau ni thlang lamah sakhi huk a record pha lo ang phone hi chuan heng lai thla mual hi chu sakhi tamna mual a nia chute ring a ring tha khawp mai chu ehe ehe chu. A pa ring ve thlang sakhi pawh chu nge maw hriat ni chu ram chin ho nge a nu a nu lakah a inti pa ve nge chu pui. Tu hut si lo maw tam bawk si tam bawk si tam bawk si min tha bawk si hei saza vel chuan an duh dawn lutuk ringawt. A bul hi ka ti lang lovang saza pawh a kal nih hi kal viau a nih hi saza pawh an ei thin nih hi a bul vel hi bel tha dum dum tak a ni khaw rawn luh chhoh na te mahse ka ti lang lovang. Awle tun tum kan video chu khati zawng kha lo ni leh phawt mai se hei tunlai kan khawm dan kan hria anga chhuah leh thei lo a tin kei hi mamit lamah ka awm daih mai a kan awmna lampang hi signal a chhe em em mai bawk si a video pawh ka rawn upload thei lo va viewers te in mi hriat thiamna ka rawn dil a tin Pathian zar kan dam a nih chuanin video thar nen kan la let leh dawn nia.